ni tini suanen ngai thatu zong zong te in zawa in nithar chibai kan buk le veka chu tukina chuan lalpa beisero ti mangin pathian thu kan ngai thla ho le donani he khovela kan cham chung hian nui bo bok na tur te hlim na tur thil tam takte mangai tu le mangai tur te kan tong thina nima sela hlim na hian adei reng lo chang om kan hlim reng don mo kan ti lain har sat na na satak takten min han nuai le a in rin ngai na po khan thiat ma hawin zan thim takte lo thlengin engtika ma khu awar to lawang a ti na tur thil te kan tong le thin hetianga har sat na na sat takin min nuai lai hian nun na ti top mai du na khop hiala beidon na na sa in ati boi ve to chem nima sela ingatinge I top san mai lo kan ti chuan beise na chete ilana iwanga ni tiro engtik nia emoni chuan kala hlim veang emo engtik nia emo chuan chu chu kala nei veang ti in beise na kan nei thin hei tak hi uluk dewin in zot thau ila kavan ti em kan thil beise chu lalpa ani si lo chuan adei rei angem ti hi har sat na ten min kian son to ang ti te ami kan beise nge nia kan lo ho sak ve hun tur emo taksadam na em ni kan beise nge min mangai tak tak tu kala tong ve ang ti hi em ni kan beise per chu eng po chu lo beise ila lalpa ani si lo chuan adei rei angem ti hi uluk tewin I han chut tlang te ang u kan lal I suwa mihring taksa puwa he khovela rong abol lai khan beise na nen mitam takin an ron pan thina then khatin dam na du wangte then khatin chwa zelen na du wangten ni e pan tur dik tak an pan boka an beise ang chu an munge mai ma se he hi zotila lal I suan dam na apek tam takha khoya nge anom phar som ati dam zinga tinge pakhat chia lom thu soi tura alo le inga tinge a hnu loka kheng bet ro tia an aule tak dual mai ni dam na chu an chang an be sei chu an mu nima sela an hlim tuan tlingem har sat na dang lo thleng le ta se engtin nge an omang engtin nge an machonang zona thatak ani tiro nima sela atop khenga iswa ta na rin omanom an nun chu atluang vek big lo ani nat taka chuan midang ain sheom an tuar hnem zok emoti tu zokani chu mi ta chu tu tenge kan ti chuan iswa zirtir te kha anni anni chuan an be se zok chu nat to lo te sheom tor to lo te nilavin chandam tu mesia kha an be se perani chandam tu an be se awangin an in le lo te angkal sana an chung kwa te angkal sana ni lalpa hei hi min pero chu chu kadu hei hi kamamo ti hi swal kan ti ani lo nima sela khoi ti tu ni lo lalpa kha hei hi itan kalo hlan ve e tia chandam tu be se tu te nuna zok hian ani hlimna tluan thing chu alo om ni unaw du tak hlimna thuruk chu hei hi ani lalpa chau be se hi mathaya bungso changsom thum pakwa tu po anun na mu chuan achananga keima awanga anun na chan chuan a hmuwang har sat na ton lo ringot te nun nuam sa nei ringot hi hlimna ber alo ni lo lal iswa hriat na hi ani hlimna ber chu atong tu te nuna hian avan lang chiang em atong tu te zinga mi tirko pola pon ti hian alo soya Philippi bungli changsong pakhat atanga changsong pathum katlak cham thu soizong kanilove
kei zong eng ang puin om ma ila lung oi zel ka ching tok si a tlom taka dan ka thiama hosa dan po ka thiam boka thiu tin renga le thiu zong songa tlai le ril trama dan hosa le tla chama dan thuruk chu ka hre chuak to miti chak tua chuan engkim ka ti thei ani ti in alo soi ani dam na te thiu tha be sei te hi sual ani hau lova nima sela be sei tur bulpui ber lal i suwa ni lo zok kan lo da lian ang ti hi thil hlo om tak ani ngai thatu zong song te lalpan mal som vek chau ro se amen Ngay na vangin kaloma Ngay vangin